lalpa damna official audiobook mizo tonga chair chuana record na mun namtin damna galili mun eden thar aizol mizoram tuna le khabu karon chair chu tur hi lalpa damna official youtube channel ale lalpa damna website lalpadamna.com ate ngai thla le download thein om dona ngai thatu ten audio upload tharapiang in lo hriat zung theinan lo subscribe ula notification bell a hian min lo me sak don nia lo chukro harna nunung ziak tu reng pui chiar tu mapuya lo chukro bung som thum pani na lalpa chu min veng tu ani sam som ni pathum na thu hi lalpan min chiar tira min chiar tir da ne ro chu aziak chiar zong in ani lova kanun chuan a chiar ani rei tak kanunin a chiar nu chuan lalpan sam som ni pathum na thu hi i chiar ani ti in min ron hril fia ta a amak hi kati ema aro pui kati hle boka lalpan bible min chiar tir dan hi mi hring lama chuan a sang theilu tuka bible chiar turin lalpan min ti yang ti hlo om rum khophiania ma se afia in nuna ain zia mak thina wangin katan nun na ani lalpa chu fakin om ro se lalpan sam som hi pathum na thu nuna min chiar tir dan chu ka han zia ka nge lalpan mitam tak nun chan chu nge ro se lalpa chu min veng tu ania katl cham lawang englai po in lalpa chuan karil rungai tu na le ka om dan zong te chu min murenga a hriat lo le a hmu lo keima eng ma om lo chu tiang taka min hria min hu chiang tu lalpa chuan min lo veng reng thina keima min veng chuan alo duty tlatani a varo pui em chu tianga min veng reng tu lalpa chuan adu lo zong ril ru ka put don ai chuan tong kam na taka min tong khum tu tur min ron pe vata karil ru chu min ven him sakta a lalpa du lo zonga ko om do ne mo ka tong do ne mo chuan taksanat na le harsat na engemo min ron siam sakin min ron pe vat thina mi te ka mu sit lo nan tlak cham na te min ron pe a midang din hun ka hriat thiam pui theinan torna min pe thin ka om dan le ka ngai tu na zong hre chiang tu lalpa chuan ama nun na min pek chu hum himin min lo veng tlat thina ni lalpan min lo ven reng thu le min lo ven dan min han hril fia chu kawa han lom te lul em englai po in lalpa chuan adu lo zonga ko om lo nan min veng renga min ven dan ero chu ana in a hri om hle thin ma se kalom em ani lalpan min lo ven reng awang chuan tlak cham tu reng alo om lova a hun le a huna kamamo te chu lalpan min lo pezel mai hi alo ni lalpa chu fakin om ro se ka una du tak lalpa chu min veng tu ania tlak cham na a om lo lalpa min mu chiang tu chuan afa te hi min veng renga nat na le har san na kan to thin te hi lalpan min ven na man ruate an lo ni reng mai kan tan tlak chama om lo kan mamo te chu lalpan a huna min lo pe mai thina lo ni lalpa chu fakin om ro se hallelujah ke ni chuan lalpan min veng ani chuan nat na te har san na te tok lo turin kan lo ngai tu thina ma se alo ni hau lo mai kristari ru kan put reng theinan te lalpa thu kan oi reng theinan te kan ka thil bol lo a chuo lo nan te musit tu thut pha kan thut lo nan te hriat thiam na kan sem chuat theinan te lalpa bu te kan seng khom nan te lalpa chuan kan nun hi min lo ven sak reng thina lo ni engma tlak cham nei lovin min lo siam reng thina kan wa han van nei tak em leile van lal ber chu keima ni min veng tu ani hallelujah ani chuan lo bet string duk huna te min bo tir thina chol na tui kama te mi hruai thin har sat na hre om na chan na musit na soi chiat na nat na khir tak hriat thiam lo na lo bet tro pheu mai ni lo lo bet string duk mun a hloma har sat na sang alo thlen tuk na mun lo bet adu hlu na mun lo bet string duk huna chuan lalpan afa te hi min bo tir thina chuta tang chuan chol na tui kama te min hruai thina ni lo bet tro pheu na mun chau thleng te chuan chol na tui krista chuan an la chol tak the ngai lova har sat na sang lo bet hring dup huna lalpan alo bo tir to te chuan chol na tui krista chuan an nun a chol diai to thin avaro pui em lalpan afa te hi chol na krista
nun chol chunga ti tur te ti zel turin min du sak ema chu nun nei tur chuan min hruai thina lo bet hring dup huna te mi bo tirin cholna tui kama te min hruai thina tuarna phena mal somna hlutak chu kan chang thina ni lalpa chu fakin om ro se tanun na hi mi siam that thina ama minga wangin felna konga te mi hruai thin that kan tum po le kan suala fel kan tum vele kan fel lova sim kan tum na sat vele kan sim thei lo thin chu tiang mi chu kan ni ti lalpan min hriat chian ma wangin kan nun sual tak min siam that saknan mi sual le lulul bum ro tak tak te min ma chon tirin min pe thina nat na le mual phona lungai na khodur te min pe in kan nun chu min siam that sak thina ti chuan ama minga wangin felna konga te min hruai thina ni lalpa rem ro thiam zia hi amakin awa han ro pui tak trap zoi zoi chung le zak tak chungin lalpa du dan chu kalo ti ram thina ama minga wangin felna konga min lo hruai renga lo ni thin lalpan min lo mangai zia hi kalo wa han hre phak lo lalpa hian afa te hi min lo wa han en kol thiam tak lalpa ming chu fakin om ro se amen ani thina lim kor ruam zo ma ila thil thalo reng ka hlau lovang nang ka hle na yom sia ital tum le itiang in min thlamuan thina ni taksa thina lim kor ruam zo in kan fa te kan nu le pa te kan tu te kan nu pui pasal te u le naw te kan then ni lo thleng ma se shomin poi ti hle ma ila setanan min phuar be na man ru atan eng ma amang ve theilawa setana lom zong thil thalo reng kan tan hlau tur om lo lalpa ram min ngai tir tu man ro thatak lo ni zo kani tharau nun konga kan chung ko zinga mi thina hlim ko ruam zo ma ila lalpan min chan chuang nge yang ti hria in thil thalo reng kan hlau lo varo pui eng anga hre om le thil har sa te poin min ron chim hlup ma se lalpa chu kan hne na om renga ni ti kan hria kan nun chung ril chu thlamuan na in akhat reng thin lalpa taltum thina le na khir tak le lalpa tiang chan na le lungai na hriom na te chuan min thlamuan zok thina ni hei hi khover hriat thiam thei chi ani lo lalpa nen tuna le chatuan thlenga kan om na tur ani phot chuan tia nun martara lalpa zui tu te chau hriat thiam thei chi ani ital tum le itiang in min thlamuan thina ni ti hi awa han ro pui ka tunu piang sual thita le hriom tor na sang lalpa tal tum le atiang te chu kanun thlamuan na berte an ni he thlamuan na hi hrisel le chakna atanga lo chuak ani lova tanpui tu tha nei na atanga lo chuak ani heklo bel tur pakhat ma om lo rin chan tur le von tur pakhat ma a om to lo na hmun atanga pathian thlamuan na lo thleng chu ani torna atanga thlamuan na lo chuak ania chu khovel hian ape thei ve lo reng lalpa chawin ape thei ani o awhan ro pui tak thina hlim kor ruam zo ma ila thil thalo reng ka hlau lawang nang ka hne na yom sia ital tum le itiang in mi thlamuan thina ni hallelujah tunge hril zo omang le tunge soi thiam omang le kan pa mangai na chan chin hi thu le hlain apuang zo lo a ang chunga min pomin tlak cham reng kan hlau to lo chol na tui kama min hruai thlamuang takin kan chol ta lalpa ro pui berro se mi do tu te min hua ka ma hian do kan i buat sai thina ka lu hi hriak i thi to a kanova hian aliam renga kanun chu nek chep le khen be in om thin ma se min nek chepa min kheng bet tu te min do tu te min hua nge chuan lalpan ke mani mangin aro pui zia le thil ti thei zia tilangin do kan min buat sai sak thina kan rem ruat ni mi lovin lalpan fing tak le rem hre takin rem alo ruat thina lalpa chu kan hne na om nge ani ti tu ma hnial thei lovin mi do tu te min hua chuan lalpan do kan min buat sai sak thina lalpa chu fakin om ro se lalpan afa te hi min chan ema hre om tam tak min pe thin ma se kan hne na a om zia hi mak takin do tu te min hua atar lang le thina ni ti chuan tinung tu tharau tiang hlim chuan kan nun chu a chen chil tlata thara wa khat nun chu kan neya kan lu chu hriak min thi saka kan nun pon lam lang thea chuan kan nun chunga om krista nun chu alo luang liam ta thina ni kan lu hi hriak min thi saka kan wa hian aliam rengani awahan ro pui tak kan that tum wang ni lovin pathian that na chu ke ma ni atangin alo luang liama kan tum wak wang ni lovin kan ko chunga krista nun om renga chu
alo luang liam tamai thina chu chu midang te ta nun na alo ni thina ni mathei lovin thanna le ngil nei na in adam chung hian mi zui ze langa ti chuan lalpa ina kum khua in ka om rengang lalpa thanna le ngil nei na chuan kan dam chung zong zong hian min zui ze la lalpa thanna le ngil nei na chu kan nun na tang chuan kan dam chung in pek chu in om bok anga ti chuan lalpa ina tuna le kum khua in kan om rengang avaro pui em lalpa chu fakin om ro se lalpa chuan thalo theilova min siamin ngil nei lo theilovin min siama Kristanun chu kan man turin min peto ani hallelujah hetiang takamin venga min boy pui pe tlat tu lalpa pathian kan nei hi kan wahan ni lo tak em mi van nei ber kan ni o kan wahan van nei em lalpa chu min veng tu ania katla cham lawang lalpan min ven da hi hretia ngei turin lalpan tan pui theu cheuro se lalpa chu min veng tu ania wangin khovel hun khirle ra phlak tak po lo thleng se lalpan afate ama mangai tu de chu min hum zel donani lalpa chuan engkim min ma chon sakanga a ang chung him na chu kan om na mun ani kan mamo te kenin kan hrelawa lalpa ero chuan a hria anei vek bok min veng tlat tu pathian nei tu kan ni hi kan van nei zia kan la mu chuak tel pel donani avaro pui em lalpa chu fakin lo om le ro se ma ni in veng tu te an him lawanga lalpa ven tlat te kan him zelang pathianin afa pathisen ngeya achin chi atlak te chuan lalpa ram chu kan lua zelang lele van lal ber chu min mureng tu min veng tlat tu chuani ani chuan min veng le em ema kan tan hlau tur le tlak cham tur eng ma a om lo fin na kan mamo le min pe a huai sen na kan mamo chuan min pe boka chakna kan mamo poin min pe a hriat tur kan nei in min hril bok thina kan mamo zong zong te chu anei vek awangin kan mamo angzelin ahun le ahuna min pe thin aram ri pelo turin engemaw ber harsan na hrui chuan min thung renga aram ri pela kal kan tum chuan hrui chu apota kan tla ok zel me ani chuti khop chuan lalpana fa ama mangai tu te hi a hau tlata a hne na tanga tu man an lak sak lo nan a thlung tlat me ani tin ama hnen thlen na tur thudang dai zuar tu tam tak om ma se lal iswa lo chuan pa hnen thlen theina tur thuam dang reng reng in bel tur a om lo ti an thin lung phe ka azi sak to awangin thuam dang an in bel to ngai lo lalpana venga a veng him thin ani lalpa chumin veng tu ania katla cham lawang lalpan mal som chero se